Runmawi TV thlirtute, inzavaiin chibai vek ule, Grace program kan lo thleng leh ta. Tun tum Grace ah chuan Youth Icon Star lar em em mai, mitin star rawn ti la kan sawi sual awm love, Jailer Rosanga kawmna hun kan nei dawn a ni. Ani hi a hun chep tak karah hei hun min rawn siam sak thei a, inkawmna hun tha tak mai min rawn siam sak thei dawn a, hei kan lawm hle mai a, i hun hlu tak seng a, zan inah min rawn ngai pawimawh hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa ang a. Tichuan zawhna hi kan han zawt chho nghal mawp mawp ang a, introduction chu kan ti vak tawh lo ang a, chhan chu min an hre deuh vek tawh, a birthday te pawh kha an hre vek tawh kha an lawmpui bawk sia, chuvang chuan ka zawhna hmasa ber tan chuan engatinge Zadeng i ni sia J i dah? A hei hi maw umm kei pawh hian enge ka dah chhan ka hre lo maw a awmzia chuanin enge i i i nia zadeng kan nia kan hnamah chuan amaherawh chu umm hei khawthlang lamah khu chuan rawn zin ta ula kan hnam ho khu chu tlangpuiin jen lo dah deuh vek ang a chuanin tlangpuiin hemi Aizawl a chin chhak lam maw. Heng ho hianin ZD emaw Z chauh te dah te pawh an awm ang a. Hei hi eh keini keini chu kan la naupang a, a kan pu tena an lo tih an lo dah avang khan keini chu kan chhawm chho ve mai ni hian ka hria. Amaherawh chu hming pum leh khatiang dahna ziahna reng reng anga kha chuan zadeng tih vek kan hmang tho maw. Zadeng chu an inti bik chuang lo a. Amaherawh chu hei hming bula dah ho hi chuan a tlangpuiin khu lamah chuanin J hi kan dah mai zel. Tichuan a nih leh i nu kha i number ka dil a, chuan min rawn thawn a, RS a Zadeng tih khan a dah a, engtin i nun a koh che? Kei chuan a ka nu hi chuan S-a hi mi ti mai maw? Hei RS-a ka nia. Esa tih hian in mi ko mai a. Ka nuih kha za deuh ang reng lutuk a RS a Jadeng tih khan a save dan ang ang khan a rawn thawn mai a. A cute kha ka ti lutuk a. I u kha tate tih khan min rawn thawn bawk sia. Chuvang chuan engtin nge ko veng che aw ka lo tia Esa. Mahse Esa chu kan ti ve lo mai che. Chuan anih leh tuidamah i piang a chuan i sei lian bawk a. Chuan i school kal chhohna. Aw ka school class 9 thleng hi maw kan sawrkar mai ngah kan khua khuanin hei Mizo school kan ti thin hi hei ka sawrkar school sawrkar school ah ang chi hei hi ah hian ka kal vek a English medium hi vawikhat ka rap ve zuai ka hria maw chu pawh chu kan la naupang a chuanin tet zual lai aw tet zual lai tah pawh chuan ka ka kal tha peih lo a chuanin Mizo medium ah thawm in dah leh a chuan primary te high middle school high school hi class 9 thleng tuidamah ka kal a chuanin class 10 atang khanin Aizawl ka rawn rap ve ta Swami Tuikul South High School ah sawn Class 10 kha Pathian zarah pangngai takin ka pass chhuak a, chuanin class 11 leh 12 hi Helen Lowry ah hianin ka kal bawk a, chuanin chu pawh chu ka pass ve leh a, chuanin college hi Johnson College ah sawn Khatla maw tah sawnin ka kal ve leh a, amaherawh chu hei ka chhuak chiah lo a, fourth Fourth semester a nim khaw aw kan exam nge ka khami lai khan ka bang ta maw chuanin tian tunah chuan tian ka lo awm ve icon school ah ka lut leh a icon school ah i icon school ah ka lut leh a chuan hei tun dim ka thleng ta ania tichuan ani le hei a hma a i video hlui kan en chuan funny video i siam nasa ni nuih zat thlak tur ang chi maw mi han tih hlimna tur ang chi kha i siam nasa ta Mahse, engtik atangin nge i zai tan? Ka zai hi maw? A hei ina ka zai rei deuh ang hi chu thu hran ni ta se la. Mipui hma ai zai tan. Mipui hma han tia khanin. Naupan lai. Aw naupan lai hianin Sunday school. Aw school te pawh tiang vekin. Tah chuanin Sunday school chu ning ka hria ka zai na hmasa ber hi maw. Tah chuanin kan kohhranah hian YP an ta maw ni chu chuanin tah chuanin idol leh recitation competition in siam a tah chuanin pakhatna ka nia chuanin chutarang chu chunin ka hria ka rawn zai chhoh tan a chu chuanin tin eng emaw hei ka rawn ti chho a khawtlang leh eng eng emaw ka rawn hmang chho a kohhranah nen chuanin a bak chu hei khawthlang lel te te idol te chuanin tun hi ni leh mai chuan a bak chu inti siam a tel vak lo tel lo tichuan a nih leh I pian thar dan YP atanga i rawn piang thar chho nge i nih a, puitlin hnua camping vel a lut a piang thar. Ha, i ka piang thar ka intih hi chu a awmzia ai chuanin ka pian ka pian ka pian tirh a chhia leh tha ka hriat theih hianin Isua hi ka la lehchhan tam tawh ka pawm. Hrethiam em? Ka la lehchhan tam tawh ka pawm a, chu chu Kristian chhungkua ka rawn piang ka lawmna pakhat an ta ni chu. Chuanin ka la leh ka chhan tam tawh ka pawm a, khami hian ka lo duh tawk a. Chuanin a hnuah kan han kal chho zel a, tichuanin mahse ih Pathian fa ka nihna te maw hetiang ang eng nge niang ih fa ka nihna te heng heng ang te hi chu ih a hnuah ka hre fiah leh tiang khanin ih kan lo ropui zia te a tir chuanin Isua ka ring a hrethiam em Isua ka ring a ka la leh ka chhandam tu Kristian ka nih hi ka intia ka inpawm a chuanin hetah kan rawn kal chhoh zel a chuanin hei Pathian fa kan lo nihna te Pathian ina eng hei thil ti theihna min lo pek khang ang chi khang ang chi tak tak te kan rawn hriatna kha chu Tlemin hetah kan rawn seilen deuh tak tak eng nge kan puitlin chhoh maw puitlinna kawng kan zawh chhoh hnuah khan ka rawn man chho ve leh a tichuanin hei tun dinhmun hi ka rawn thleng a ni mai. Tak chu a ropui hle mai Pathian in hruaina che ropui tichuan a nih leh intihsiakah khan youth icon bik han thlur bing ta ila midangina an kawmna che tam ka lo en ah khanin lar tumin i tel tawp a ni. Lar lar ka tum a kei chuanin i mak ka ti vak lo. A mak ka tia mak ka tih rualin mak ka ti lo i ti ta. Mahse khatah tak khan lar tumin i rawn tel ta. Enga tinge love song kha i thlan na chhan? Hei hi nia love song hi a tirah idol ka tel dawn khanin I ah sorry icon ka tel dawn khanin hei ka chhungte pawh ka be ve tho a kan kan officer pa pawh ka bia mai tinge niang love song ngau gospel in kan lu chho ang ka tia chuanin ah ani te kha chuan ah engpawh sala support vek che lo man tia chuanin Khanin love song kha ka rawn thla ai chutianga eng emaw ni deuh tur anga va thlang pawha ka ni nge hre lo a amah erawh chu tlem a hla tho thang deuh leh khatiang vel a englo vang khan love song kha ka rawn thlang a fuh chiang lo maw kha a hmain ka lo sak tawh leh ka thiam sa ni vang khan ka rawn thlang chho kha nia leh icon kha ka lo en a hei tlemin zan engzah nge lo zai tawh zan hnih nge zan thum an zai tawh a ni ka hmaah khan a cool lampang deuh vek Ka rawn sa a ka tah khan Juste bank pawh kham tawng kan tia ti khanin a hot lampang kha Juste bank a luh tir kha kan tum hei kan lo tling zo lo nih pawn an hre ve reng tur a ni khami te thian dun kha chu aw tih khan min hre zui ve reng tur tih rilru pu khan kan han ti pakhat bawk a tiang chu nia love song leh gospel ka thlan englo ah kha chuanin a chutiang a va englo lutuk kha leh lar a awl deuh zawk dawn ni hre deuh em a hriat a tlangpuiin nia mipui hian kan lo awn deuh mah zawk bawk a maw chu vang te pawh chuan nia lar kha dream kha ni ve tlat a tiraw he nang chu dream i nei tawh dawn lo ni kha i dream a hlawhtling tawh bawk sia tawh ka dream zo daih tichuan a nih leh hei love song hmangin i rawn lar ta fuh chiang lo maw hmang khan i rawn lar chho ta a ni tichuan tunah hian Pathian lamah i rawn kal ta Pathian hla i rawn sa ta a ni a nih leh eng nge Isua i rawn thlan tak daih na chhan a hi hei sual kha a chak dawn a nih chu thil tam taka khan a tam dawn i zuk zinna ah te pawh thil tam tak i zu tawng dawn i khatah khanin hei zan khatah nuai riat chuang lak luh te i nei thin ta kha kan lo hre vek ta kan hre vek anga mipui pawh in kha kha Tichuan khatah tak khan enge Isua i thlan tak na chhan? Umm, ia hei hi ka sawi fo thin a, thil tam takah pawh a ka sawi lam pawh hi a thenah chuan a lo inang lo ve deuh mai thei bawk a, a chu pawi ka ti chuang lo a, a chhan chu tun a hmun a ka tun hmun ka hun tawn a zir zelin hun tawn zir a i testimony zel kha ni mai a. Chhan chu mahse ka sawi tam ber te zing ami chu hmangaihna hian ka hneh thlawt lo ni ka ti ta a ni chu Pathian hmangaihna. A chhan chu ka ti thin a. Hei Luke Luke a ziakah khan man lehkha aw kan hmu a ih mila khawmpui loh chuan a ti dar a ni tih kha maw kha kha khang te kha ka rilru tunah chu mi luah em em mai a chuanin hmangaihna ka hneh loh tih kha kan sawi chhunzawm leng a hei ka tun hmanun te ka en thin a tun te pawh aniang kan rawn lar te hi hei sawi sawi leh sawi hnu kan tih hi ni lo tih chiang lutuk ang chu chuan chu lar hei. Ka thiante ho te pawh an nia, kei te pawh ka nia. Lar tur, lar tur chuanin kan kan dinhmun pawn a zir loh hrim hrim keimahni a pal chhuak tur ni ila hei hi Pathian malsawmna hi ni chiang lutuk a. Chuanin hei a hma pawh ka sawi fo thin a, ka bike te ka en leh vawng vawng a, ka motor te te ka en vang vang a. Aw kan keimahni felna vang leh kan pal chhuah tur ni se kan van pal chhuak dawn lo em tih ka rilru lian thin em em mai a. Tah chuanin ih Johana bung Johana bung Johana ziakah khanin ih sawpali chang sawpanga ah khan haw a inziakah khanin kan hmu ang a. Nangin mi hmangaih chuan ka thawi zawm tur a ni tih kha a inziak ta a, tichuan chu chu ka ngaihtuah a ni tih kal thui em em mai a. Ih chhan chu ti khawp hian ah kan kan bawrhsawm lai ber pawn kan chhiat lai ber pawn maw chang phei chuan kan lo kalsan vang vang a Pathian hi Isua hi kan lo kalsan vang vang a amaherawhchu chu a hmangaih hei hmangaih thil tam mal min a sawm char char mai chu tho in a hmangaihna kha dai chawng a dai chawng mai lo a tah chuanin aw hmangaih let ve a a duh zawng a awm mai hi ni hi ih thil har pawh nih dawn loh hi maw ka ti tikhan in hei hian gospel hi a ka rilru pawhin sual ve nasa a chhan chu khawvel nena eng nge nen han entir a ih ka ti thin a tian hei mo moshi te pawh kha ka ti thin nia chu maw ih a hma lawkah lalna te ro thil ropui zawng zawng kha a hma a ban phak maiah khanin a awm vek a ni chu amaherawhchu tikhanin Pathianin an ko chhuak ta tikhanin amaherawhchu ih a hnu zelah thlir te lah ih a awmpui reng tho Pathianin hei. Kei pawh ka hma lawkah thil tam tak thil awlsam tin reng a awm a nih chu. Enge ang mi tawn ang em em chu ni lo mahse i khangah khanin Moses te pawh hi ka va en thin a. Aw Moses te pawh kha ka lo ti mai mai thin a tiin ka ti a. Aw khang te khan lal ni se maw i lal nih eng emawni khami ram hruaitu te kha ni se la i thiamna zawng zawng te a nei a. A Kristian tha tak ni chungin khati khan lal kha a ni thei tho lo ang tih te pawh kha ka rilru a amaherawhchu Pathian i Krista turna kan tawngpui dawn hi chuan nia i chan te leh thil hrang hrang i mipa mi ina an tawrh lo ang te pawh kan lo tawrh a ngaihna chin te awm ve in ka hria a tah chuanin amaherawh chu thawngkhat Petera Petera lehkha dawna kan ziah kan hmuh ah chuan Krista turna te tawngpui tu in nih vangin maw i nakinah lawm nasa tak in la nei ang tih khan a inziak a heng te pawh hi keipawh tunlai chu ka inhnemna leh Pathianah ka ka tluk luhna ber hla nia. Chu chu kan sawi kai lawk a nih chu Isua ka thlan chhan chu nia. I min hmangaih em a hmangaih let ve a, a duh zawng a awm ve mai hi i ka tih tur ni hian ka hria a. Ka pa chu chu Pathianin he leia min dah chhan ni hian ka hria maw. I chu chu ni deuh mai nakinah kha chu nia kan la sawi leh dawn e. A hmangaihna a hahchawlh mai kha a hahdam a ni tawh a. In buai tur che, in hah tur zia te kha ka lo feel pui che, ka lo hrethiam che. Tichuan a ni leh khatiang kha i thil tawn a lo ni ta a, Isua i thlan chan kha khatiang la kha a lo ni ta a. I mut dawn a, i rilru a awm veng veng thin leh i thawh ve leh i rilru a awm veng veng thin enge? Nia, hei tunlai phei chu keimah tawhin ka tinge ka tunlai tawng thei tinge ka stress te kan ti veng a. Hei gospel a ka luh hnu hian i a mak ka ti khawp mai gospel a ka luh hnu hianin Setana min beihna te pawh a nih ka ring a thil tam tak ah mi eng nge stress an tih ang te ka nei ve hian ka inhre thin chu aw i min lo bei nasa lutuk ka mual pho a ka rin ngai lohna leh mi ina min bei ang hemi hemi kal tlang hi chuan min bei i ka ring ngai nge ka rin ngai mi lohna atang te mi rawn bei ta a nih chu tiang hrang hrang te ka ngaihtuah thin a amaherawhchu ka ti a. Petera ziak a tho khan hmasa pawh ka chhiar fuh leh a i a zawh a chiah chiah chu ka rawn sawi chhuak thei lo mai thei a i khawvel hemi maw nawmsakna te eh zu hmun hlimna te leh thil hrang hrang i Isua hming a lan ve lohna hmun ti mai ang heng tiang ang huau huau kan tih ang chi te eh heng angah hianin eng nge niang i inva eng nge niang tiang a sawi fiah deuh engah i ka sawi dik lo deuh ka hlau ka hlau. In va tawngpui ve loh avangin an hrethiam lo cheu a, an hau nge niang i an sawisel cheu ni tih hi a awm bawk a nih chu maw. Chu chu chhungte pawh chuan tunlai chu min chakna min pe bawk a, chhan chu khang tiang te te kha nia kan fa lehlamah chuan a han tia thil tam tak te pawh hi rual an pawh la han tih ve te hi chak awm a. Amaherawhchu ka sawi tawh ang khanin ih khang tin te kha a rem lohna chin kha a awm a, mahse kha Pathianin finna min pe a, thil hrang hrang ka hun tawn zel i Pathianin min hrilhfiah nghal zel a, chu chu ka lawm em em mai a, ka finna han tih ah khan nia hei MCS te IPS te va inziah tlin theihna finna ang em em kha chu nih ka ring lo a, amaherawhchu ka thil tawn reng reng hi Pathianin ah hetah khawvel lama va tluk leh aiin ama lamah nghet nghet turin finna hriatthiamna kha min pe ka tihna zawk a ni chu. A dik chiah. Khawngaihna avang a nia. A ropui khawp mai. A ropui lutuk chuan a nih leh i hei i hun tawn tawh ah i mi hriat loh i rawn nih chan maw mi lar i rawn nih chan chhoh hnuah ti teh ang. I hun tawn hlim awm han chet chhiatna emaw ui khami tum kha chu ka la zak reng tih ang chi emaw maw khatiang ang chi ang kha kha patling in a i bianga chuk te pawh kha kan lo hria nia. Nia khami kha patling in ka bianga min chuk kha maw. A tumah an zuk hre dawn chuang lo a Republic a kan zai tum ania maw. Christmas boruak chho vel kha ania. Kha chu ka beisei lo deuh a dan dang khawp mai. Chuanin nia hlimawm man tih ai chuanin nia ka tawng ve hnem a mahse keimah hi kan sawi lung a i hei tunlai thil ka ngaihtuah nasat vang nge ka hre lo maw thil ka hre rei lo thei lutuk hei ka hun tawn ngei ngei pawh hi hei hi chu ka chhinchhiah ve tawh ang ka tih ang chi te pawh hi hei ka lo theihnghilh leh hei ka sawi awm chu a bo duak zel mahni motor a ka tlan thla pawh tin ka beng hi ui te beng thak hiat ang mai hian ka phiat ka phiat a ai a ngawng ka bula tlan vek a reh duk ka ni chu. Tiang khanin eng nge ka hrethiam lo ka chauh vang a ni ka ring a maw. Chu chu kan sawi kai lawk a i chuanin nia hlim awm an ti chuanin a tam ve a ka sawi ngun tawh bawk in ka hria a. Ah vawikhat hei chu biakin a nia chuanin tah chuanin ka inbual kham tawh a ni. Chuanin inthlak tura ka phei kha ka inthlak inkhawm tura kal tur ka nia inthlak tura ka va kal kha kekawr te kha ka lo ken theih nghilh kha lo nia ka hak lai ka lo su tawh si chuan um ka lo su tawh si chuanin ih eng nge khami khua kha i tlem a la thingtlang ve deuh vangin a kekawr te zuk lei sual tur ang kha awm bawk si lo aw spare kha keng tawh bawk si spare kha ka lo keng bawk si lo ai ka inbual hma ka lo check lo hrim hrim maw Ha ha chu keimah thim lo deuh te pawh ania chuanin kekawr te ha lo khan khan biakin ang a va zai maw chuanin ka tum ka confi lo tum ber ani ka ring helamah hian hei helamah hian rilru kha a awm reng a maw khami tum kha chu keimah a tawk ah chuan min hre lo mahse ka ka zah ber tum a la nia i hla sak ah i rilru i pe thei miah lo ani maw a har lutuk An chu helam ai rilru awm tlat a. Tiang vel chu ni. Zan a nih leh eh hun tawn hre awm tih khan eh kan hre theuh ang a i pain a boral san tawh che a. I pa boral san che ni lo ni lo ti teh ang. Chumi lo ah chuan eh hei i lar chhuah hnuah tho eh eng nge i hun tawn hre awm ber zan mut zan ti mu thei lo che khawp a hun tawn hre awm i tawng em? Min ti hreawm tu ber hi chu mahse tunah chuan a zia tawh maw a tir khan kha a chhan chu experience nei miah lo ka nia ti mai ang rawn lar ve thut thut Pathian khawngaihna avangin Pathian malsawmna te kan dawn avangin chuanin a tir te kha chuan tikhan kan kal chho ve mawp mawp a amaherawhchu hei social media khawih ngai lo kan lo ni bik lo a thil te social media thil engkim te kan lo hmu a. Social media a mi na mi an tawngkhum dan te heng ang hianin mi ti mi hi kut mi thlak mi lo ah chuanin mi ti hreawm ber tu chu ni ka ring a maw social media hi mi hei a bikin eng nge hei tinge kan han ti ang Facebook lampang khawih ho hi ka rin aiin an rilru hi tawngkam an duh tui lo ai hreawm hi ka lo ti lutuk an chu keimah te pawh hian hreawm keimah hian hreawm ka tih phah bawk a a chhan chu a chang phei chuan chhuah chak awm lo rawih khawp te min siam a ni chu maw a lo theih lo heng te hi a chang hi chuan nia ka nu te bulah pawh hian ka ti aw heng te hmai chhana han hmuh a thil awmzia leh heng an duh duh an lo zel din hi hrilh fih hi an van chak awm thin tak em tih te ka rilru ah hian rawn lang ve thin a ni chu maw. Amaherawh chu tun hnuah chuan ka rilru ah awm ta hei U Frederick a hian sawi thin a Malta tih hei mak an la ti ang tih hi ih ka in eng nge ka innghahna hei ti ve deuh thin a chutiang chiah chuan keipawh nakinah chuan mak an la ti ang tih hi ih ka rilru ah ka put ve dan a ni tawh chuan social media hi a kan hmang thiam lutuk a, amaherawh chu nia sawi leh sawi hnu mi tam tak pawh hi an nih ka ring. Kut mi rawn thlak a hmaichhan a mi rawn hrilhtu ni lovah chuanin a hrehawm ber, mi ti hrehawm ber zan pawh mu thei lo khawpa min siam theitu ni hian ka hria hi. Chu chu kan sawi a nih chu. Ni e, tawngkam hi Facebook lamah a ni emaw IG ah te pawh a ni tho ang a, a bik takin Facebook hi ni e, type thui theih nasa mai sia, a picture zawng zawng nen maw status duh tawkin a ziah theih si a ni e. Tawngkam hi an duh thawh ve mah mah thin a, milar an nih vanga milar an nia an tawrh tur alawm, an tawn tur alawm tih tawngkam te kha a rawn awm thin a, khalai khan eng nge ngaihdan? A hei chu maw ni hian ka hre lo, chhan chu maw kei chu Ti mai ang, mihring puite hi tumah hi dahsan leh dahnem ka nei lo a, ih tunah pawhin an hri an hri keimah midang chu ka va sawi duh lo a chhan chu midang sawi hi chuan nge nen kan hre chiang keimah ngei hi ka inhre chiang a kan sawi ang a, mi hi dahsan leh dahnem hi ka nei lem lo va, ih chu chu hmuh theih pawh hian tih lan zel ka duh a, ih a awmzia chu mihring puite chu inzah tur. Social media ni avanga tawngkam kan tawngkam chhia zawng zawng phur tur hi an ni lo. Hrethiam em? A awmzia ah chuanin tunah ramhnuaiah nangmah chin suk awm teh nuam i ti miah lo ang. Midang an awm ve na hmun zel hi a lo nuam a. Hei i chuvang chuanin inzah tawn hi na hianin thil tam tak hei keini te pawh kan sawi lawk anga i hei khawvel ram hrang hrang te pawh Pathian in min an fan tir ve ta heng a ti a an bula khawsak hi nuam a ni hrethiam Pathian mi te bula khawsak aw i khawvel hrang hrang ai Pathian mi mai bakah i ring lo mi te pawh aniang mihring mihring zawn an chu ka lo ka chuk thlir zuai a chhan chu a hmun khu mi hmun hrang hrang te kan kal a ram hrang te sap ram te a keini te hi sap ho mit hmuh ah chuan en reng reng hian a kan sang lo tih hi a hriat ngawih ngawih nih chu maw amaherawhchu dawr changkang pui pui ah te khan an lut ve a a then te phei chu min star ta mawn le tih mai tur khawp hian mi hi an rawn bia a hetiang em awmzia chu mi kha an rawn zah lutuk ih chumi ni vang chuanin mi hi inzah tawn ila keini pawn ih an bul awm nuam kan ti an ih chuanin midang tan pawn a nuam ang tiang zel khan chuan chu mihring hi kan lo hlu lutuk a maw chuvang chuanin tawngkam chhia in vawm khum mai mai tur leh hetiang tur hi kan ni lo reng reng tih hi ih hriat hria ila chu mai bakah tlawm tlawmna nun te hi nei ila maw chuan chu Isua pawn ih a zirtir te ih eng nge niang a hnutchhiah ah khanin a hnutchhiah han ti ila ih eng nge an tih a tih dan lo zir tur a hnutchhiah ah khanin ih an ke te a sil sak i hrethiam em Isua leh a zirtir te kha chu level khat a awm lo hrim hrim ti mai ang a awm zia ama erawh chu kha kha eng nge tinge tih chhan ka nih chuanin Isua khan entirna pek a duh. Chutiang zel chuanin i keini te pawh mi rethei ber an ni emaw i vai ka sawi fo thin a vai mistiri pawh ni rawh se vai kut tawh thir chhe zawng pawh ni rawh se hrethiam em a hunah chuan maw kan lo zah thiam em em tur a ni. Then te chuanin tun tunlai ah te pawh a vai chhia vai chhia te kan tia kha kha a ni ngawt lo. I an ni helaia putar pui pui thir chhe zawng a lo kal kawl te hi an ramah chuanin chhungkaw pa ber an lo ni. An chhungkua te ei ei leh enge bar an an hmuh ve na atan theih tawpin hna an thawk. Hrethiam em? Chuvang chuanin an a nupui fana chuan an zah lutuk an inchhungah chuan khang tiang che khan keini pawn khang chuan kan zuk hmuh pui thiam chuan lo zah ve mai kha. Zah taka kan neih loh chuan lo neih lo a ni mai. Mahsela tawngkam chhia han invawm zui kher a te. Khang tiang chi te. Celeb nih vang pawh a tawrh an tawrh tur bik a ngaih kha. Aw khang tiang kha a ni lo. Aw Isua pawh che ka sawi khan a zirtir te ke te a sil sak a. Hrethiam em? An level chu a inthlau tuk. Christian kan ni vek tho sia. Aw Christian kan ni vek. Chu chu nia. Kan nunah hian hmu zawk tur a ni mi hian. Chu chu nia Isua khan a zirtir te ke a sil sak a ni chuan khang zawng zawng tun hun zela kan kan hmuh theih atan pawh hian in entawn tur a lo hnut chhia. A dik chiah tiraw. Kristian kan ni vek sia, kan nun dan leh Kristian chanchin tha kha a inmawi leh si lo. Chuan kan tawngkam nen khan a dik thei lo. Kan tawngkam hi a powerful lutuk a, kan tawngkam kan thlawh chhuah ang apiang hi keimahni ah kan tawng ve zel a. Keimahni kan tawng lo nih pawn kan fate ah, ni lo pawn kan tute ah. Tunah chuan khawvel hi a hmanhmawh tawh ka ti thin a. Tun leh tunah hian kan tawngtaina te hi Pathian hian min chhang nghal zawng zawng ni hian ka hre thin a. Kan thil tihsual pawh tun leh tunah min vawlet pawp pawp ni hian ka hre thin a ni. Chuvang chuan kan tawngkam te hi fimkhur ila. Celeb an nih vanga tawngkam chhe tinreng a lo hmu fuh veng a, a rilru na palh ang tih te kha mahni khan insum ve ila, kan fate pawh celeb an la rawn ni ve thei tiraw kan farnu te. Mahni ah pawh tleirawl ka hau rih chu maw, hau han ti ila hei kumah kan la naupang a, thenkhat tan chuan kan taksa pan bawk a, kan palian lo a, kan zuam awm dawn hi ka hril tum a nih chu, amaherawhchu thenkhat mahni ah pawh tleirawl lian min lo au pawr a ti khan in hei nawm dan chu local jail rosa local te te min an tia kha het an thian te bulah chuan kei chu jail rosa ka ko a hei in tih pa na ni hre em i i keimah sawn ka ko phei keimah sawn in local rawh ka ti ti ang chi a hnu in sawi thel a thing lutuk hre thiam em i chuwang chuan kei ni te pawh min za ngawih ngawih tur chu kan ni mi lo amar chu Ka milar ka nih avang hian min zah ro ka ti miah lo. Mahsela i mihring pui ve tho ka nih avang hian min zah ro. Hrethiam em? Kei pawh ka mihring pui te thingtlang mi pawh ni rawh se zah takin ka be zel dawn. Pathian eng nge niang hun tha te min pe tiang khan entawn turin hnutchhiah zel ka duh. Tiang zel khan maw chhan chu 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 nia inzah tawn hian a nuam ber. Mi thenkhat te chu tiraw khawlaiah kan inhmu a lo kal teh. Thalang an an tia lo kal teh hei hrethiam em dik tak chu keini tan chu kala kala chak awm mi lo mi in tiang an tlangpui thingtlang mi hi an polite aw kan kan han kal i kan han zin vei vak te an an fe haw te kan in tawk a e kan in hmu kha sia thla te kan lak pui in hmanhmawh em in rem ang em keini tan chuan kha tiang kha chu maw thlalak pui loh kha hreawm zawk tawh hrethiam em i an tawngkam khan mi hneh lutuk ringawt inthlahrung bawk si, kan hmanhmawh ring bawk si, thenkhat chu a hei thil ti laklawh lai kan nia la va tang te an ti. Keimahni kha engah mah min ngai tawh lo. Hrethiam em? Khang ting kha chu dik tak sawi chuan keini tan pawn lakpui khan chak awm vak lo. Hei hi keimah chauh lo midang tam tak hianin an tawn tho ka ring. Chuvang chuan mihring chu ka sawi tawh inzah tawn ila maw? A nuam ber chu chu khawvel hi a nuam ber chu chu maw? Milar nih pawh a nuam. I tiang khanin thenkhat phei chuan nia hei hetah hian ka tih ka sawi fo thin chu ai upa inzah tih te pawh hi a ih eng nge ning thenkhat te chuan chapo pui nan te kan hmang ve deuh hian ka hria maw heng te hman thiam loh chuan lo pawi thei lutuk dawn tih te ka ngaihtuah ta chu khami khami chian ka duh tawk mai ang. Aw ni e chuan ih thil dangah kai tawh ang i bible chang duh ber leh i innghahna thin tunlai vel bikah a hma daih ni loin tunlai i nun chhoh ah. I Johana i Johana tho khan maw Johana bung sawm chang lo chiang ka sawi khan kei hi kawng leh thu tak leh nuna chu ka ni ti leh 15 a an china ka sawi tawh kha nangin mi hmangaih chuan i ka thu pek i zawm tur ani ti khan ta ni hei tlem kan sawi zawng a ka lai khanin i Billy Graham pawhin a uarin ka hria he tui maw. I a chhan chu Isuan kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Kei pawh love song dik tak sawi chuanin nia a hma pawn ka lo sawi fo thin a gospel a ka luh hma pawn a love song te chu eizawn nan kan hmang a i kan tia nia nia kan hmang a a dik a dik lutuk a ka mi zawn ah kha chuan nia gospel te chu i Pathian fak a hunah chuan kan fak a kan ti mai mahse kha ka rilru a lo lan ta a lo lan dan chu aw mihring hian Pathian fak hun leh hemi khawvel program leh Pathian fak hun hi a keimahni hian hun hi kan lo siam ram chawp mai mai hi lo ni hi a tih hi ka rilru a lo lang a ni chu maw i ai tuan te pawh gospel ah khan an lut a tlem a thil englo tih deuh hunah te kan han zai a gospel kan va sa a hun leh hmun pawh hre lo te min lo ti ta ang chu thenah chuan aw englai hi nge hun leh hmun chu aw ka ti ta leh chu mahse mihring hian aw mihring hianin a kan lo thliar chawp kan lo hun hi kan lo pe chawp mai mai hi lo nia maw dik tak sawi chuanin khawvel ram hrang hrang hian Kristian ram za za chu Mizoram hei hi kan inti ni chu hengah hianin khawvel mite nena kan danglamna chu chu kan ramah hian a lang tur a ni tunah hian nang pawn i hmuh thiam tho ka ring a gospel hi ka ti thin ni chu maw Sunday lo nia gospel atan Sunday gospel Monday to Friday chu khawvel lam thil tih nan hrethiam em chu hun hi kan lo pe chawp mai mai hi lo nia maw Chuvang chuanin i ka ngaihtuah ta kei pawh tunah pawh hian Pathian hianin finna ka chiah ka sawi kha. Min pe zel ka thil hriat thiam lo te min hriat thiam tir zel a. Chungah chuan Pathian fak hi nuam hi ka ti tho ka ti chho tulh tulh a nih chu maw. A chhan chu hei hi tunlai angah te pawh. Hei he khawvel kan awm chhan hi kan lo hre chiang lo niin ka hria chu maw. Keipawh ka lo inhre chiang lo hle mai tih hi ih ka inhmu chhuak bawk a. Chuvang chuanin ih eng nge niang umm Pathian fak hi a hun leh hmun hi awm chuangin ka hre lo a. Pathian ka fak hmun pauh leh Pathian nen kan inkar tha a tiang zel zir hetiang em. Pathian aw hre thei tur khawp khan amah nena kan inpawl tam kha ngai sia. Umm chu nia hei gospel a ka lun hu hianin ka inah hianin love song hi ka play lutuk lo. A awm leh chuan love song kha ka va hua ni lo a amaherawh chu gospel ah ka lut a Pathian tan he khawvel atang ka indah hrang ta. Tah chuanin i Pathian nen hianin a hma ai nasa a kan awm dun tam angai. Tianin zing ka thawh ve leh atangin a chang phei chu a zawng zawng chu ka la apply thei lo a a chang chuanin i a tam zawk hi chu gospel hi ka play hram hram a ti hian chan chu ka benga lut a tam apiang hi chu ka sawi chhuak a aw chuanin ka benga lut tam piang hi ka nun chhuah pui bawk a tiang zel chuanin gospel ka nun chhuah pui chu Pathian thu lampang hlir khianin keima hringnun hemi ka khawvel kha a luah dawn ta ni chu aw hei thian kawm chungchang ah te pawh aniang hei ka sawi fo thin a Peter a te inah te hian zanah te hianin ka mut theih loh hi chuan ka zuk kal thla a thingpui no khat lek in tur pawn ka chhuk thla vang vang mai a awm chuan len chhuah ve ka chak len chhuah ve ka chak a mahsela thil dang emaw thil hrang hrang ka va tih chuanin nia lunglen aten min hneng tih ka hlau a chuan chuanin Peter a bulah te ka tlan thla te khanin thingpui in chhunga kan titi Pathian thu kan han titi dun zauh te khan Tihian ka haw a, khan ka mu a, thil tam tak kha i keimah ah min than tir a nih chu tiang zel khan. A ropui lutuk. Chuan a ni leh love song tuna i ngaithla vak lo ta. A hma khan i lo sa ve nasa tawh a ni. A ni love song hi sual a i ngai em? Ai kei chung ka ngai lo maw? Love song hi a va sual e va tih thei chu ka ni miah lo a, amaherawh chu hei tam takin a min chhan dan chu a Pathianin mihring leh mihring te inkar a hmangaihna atanga min pek chuti kha ti tiang chuan a sawi thin mahse kei chuan hei chu ka support chiah lo maw chhan chu love song ka ti thin a chu hetah ka hmuh khan luka che ka hmuh khanin mila khawmpui lo chuan a ti dar a ni ka ti em gospel ka love song sak atang khan mi hi Pathian an hnaih phai ka ring lo. Ka ti em? A dik chiah. Chu chu ka hmuh dan a nia. Mi in Pathian a hmangaih tak zet chuan amah fak leh chawimawi kha a ti mai tur a lo ni mai a chu nia aw. Gospel a love song concert atang khan mi hi an pian thar hi ka ring lo keimah thlir dan a nih chu. Chuvang chuanin i leh i thlarau hemi heng ka ti gospel hi a nun em em kan ti thin. Nga ti gospel atang te mi kan inhmuh chhuah thin. Ka ti kan pian thar thin. Chu i Pathian in a nge neng a tinung thlarau in tinung tlat thin. Mahse last song hi chu maw a nun vak hi ka ring lo. Thiam em? A nung thei lo alawm. Oh, chumi ah chuan mahse la engemaw rau hi chu awm ve hrim hrim ta. Hei a ke sek rau te maw tiang chi. Vei nui rau te pawh niang. Ho rau te. Hemi hi chu awm ve hrim hrim ta. Amaherawh chu hemi Pathian in a kan inkar mi ti nghet tu leh Hemi Pathian in a kan inkar atana thil tha hi chu a puak chhuah puiin ka ka hre lo keimah chuan. Tichuan a nih leh te hian biak inah nge tuna love gospel i sak hnu hian biak inah nge i zai tam hmun dangah hei hall tih vel angah te. Tunah leh hi chuanin rawngbawlna biak in lamah hian ka la kal tam ber a maw? A awmzia ah chuan mite Duhsakna ka la dawng a, i bik in lo ah pawh hei eng emaw ni tunah te pawh love song concert ah pawh min min zep thin a ni chu khang te pawh ka lawm em em mai Pathian remruat a ni ka ring a. Pathian hla va sa mai a? Aw Pathian hla ka sa mai tawh zel a. I hei lenglawng te pawh hi sa ve la chuti kha ti hi an tia amah chuan te pawh ka a ka sa miah loh chu ka ti lo a mahse la Tunah rih chuan aw ka la apply lutuk lo aw a chhan chu loh theih loh leh a tawp khawk ah bak hi chuan tih vak hi ka tum lo. Hemi hi chu maw hemi kal tang hian kan sawi anih chu. A ni tak chu chuan a ni leh maw. A hma kha chuanin nichin a kan ngaihthlak tawh ang khan hmun khata in zai na ringawt ni lo in zan khat a hmun hrang hrang in lo zai kual ta. Love song sa kha chu cheng tam tak khan an lo vawm ngam che u ni. Chuan tunah chuan biakin ah Pathian fakna hla sa in in va kal ta. Hetah love song in sak lai nen khan a inang reng. Thawmhnaw in mamawh. Maw? Pathian biakin a in kal dawnin tunge pajama nen zai ngai? Maw? T-shirt nen tunge zai ngai? Thawmhnaw in mamawh tho. Chuan a zai in zai ti mawitu tur atan sound track in mamawh tho. In mamawh kha a inang reng. Chuan khatah tak khan enge hetah a then chuan gospel ah gospel a nih vanga ih hei rawngbawlna a nia. Tih khan hei a thlawn a han zai tir mai te. Ih taxi fare tak ngial pawh. pek loh ang te kha a awm ta a ni. Love song an inhuam tam em em laia gospel a an insum leh tlat thin si lai kha an sawi che thin tawh tho ang. Aw, khalai kha tunah i rawn tawng chho ve ve ta. Khalai tak kha a difference kha a turu dawn lutuk a ni. Aw, chu chu Peter-a nen pawh kan la sawi kan sawi dun a, kan la inkawm dawn tho a Peter-a nen pawh. Khalai tak kha i ngaihdan kan zawt hmasa teng che. A awmzia chu maw Mizoramah hi chuanin eh Pathian ti mai ang hei Pathian rawngbawla full time a lo kal te chu leh pat gospel kan ti hi maw Mizoramah hian ka hmuh dan ania ka hmuh dan ania ka sawi dawn ih enge hei a mi hianin engah vak mai ka ngai lo ni hian ka hria an na maithei a amaherawh chu ka ti mai mai tan chu America angah te pawh khuanin e hei ah milar celebrity tak tak te kha chu thu hran ni rawh se mahsela hei US chhuk thla te pawh an awm zauh zauh a maw Mizoram atang te pawh lengzem hi a chuti teh lu a lo love song hi maw a chhan chu khungah chuanin hei ka tia American ho khuanin gospel hi ngai hlu lo ta se la Mizo pawh hian kan ngai hlu vak tawh hian ka ring lo chu tuna gospel ka lun huak a hmuh dan a ni a awmzia ah chuanin Christian ram kan inti hi kan inti si hianin Pathian tana thil pe kan pi tlat khawvel lamah chuanin maw a eng a nuaih chuang pawh seng mai la pawi kan ti miah lo hemi lai hi chu nia tlem chuan kan in en deuh chu ngai ka ti a hei khungah te pawh kan zuk zai ta rawh e nangni chu thalai te tan theih tawp in rawn chhuah a thalai te Pathian lama hruai nan hei gospel ka luh hma leh chu helam atang Mizo Mizoram atangin leng gospel singer an chhuk thla nasa ta oh kan thalai te tanin Pathian enge neng i thala paren oh in on zawa i thalai ten Pathian hnen an thlen pha a an tia tikhanin eh an tia rin na thlai chi an tia tikhanin i an lo pe tok tok tu man kha kha an beisei ni mi lo nia rong Pathian tan kan chuak a rong bol lai chuan min pe mi lo ma se poi kan ti lo hetlama tang cham poi lo oh poi lo ama ro chu chu kan rilru tawh zawk a ni chu hriat em love song a nih chuan a tur a ngaih chuti zat chu kan inchhiar a chuti chu kan ret ni ti eh pawilo lo kal ro kal ro te gospel hoin a hetiang a nih chuanin petrol man te leh hetiang te a ngai ve dawn a chuti zat chu kan rawn ti ve nge ti ta le gospel sa ve si rawngbawl tu in ti ve si kan ti zui nghal hrep zel heta a thlawna zai thei an tam lutuk kan ti nghal a ti aw a thlawna zai thei an tam rawngbawl na A awmzia chuan hei chu kan rilru dik loh zia chu gospel sa in nia hei petrol man te nia leh hetiang ang a nih hi chuanin chuti zat chu i ka lo la ve a te an han ti ta i gospel sa ve si kan inti zui hrep duh zel a hrethiam em khang tinga kha chu rilru pu lo a khang kan han chhuah nghal ringawt ta te chu chu nia hei a pawi ka ti a maw Chu chu nia mahsela ka sawi duh chu gospel singer khang kha mahse beisei kan nei avang a ni miah lo a. Ni loin aw. Um mahse chu kan rilru put dan a chu gospel leh dik tak sawi chu gospel hi heta awm tur zawk hi ni. Awm i man ang nang chuan hei gospel hi heta awm tur a ni. Tur zawk si kha. Aw mahse khawvel thil hi pawh kan dah sang vek. Kan dah sang vek tiraw kan rilru ah han a ni tlat. Tuna ka hmuh dan ah hi chuan maw Isua pawh hi a hring a hran. Rawngbawl tu hausa deuh te kha kan hmu mak tlat. Aw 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 kan hmu mak zel. Kan hmu mak tlat a phenah thil a awm aniang mi hausat lawn te kan han ti daih a tiraw. Hei Isua hi ka ti thin a maw a hring a hran hian lo kal pawh hi ni se thenkhat tam tak hi chu kan lo awih hi ka ring lo. Tak tak kan zui ngam hi ka ring lo tak tak. Tunah hianin chu chu ka hmuh chhoh ve dan a nih chu maw. Tumah hi va dah hniam thei ka ni miah lo mahse keimah pawh ka la chak lo lutuk tih ka inhria. Amaherawh chu tuna kan Kristian hei gospel ah khan an lut a thil tam tak a hrem. Isua chu kan ring mahsela a thu kan awi duh lo. A hnung kan zui ngam lo. I man thiam em? Lalpa i malsawmna kan dawn avangin kan lawm e kan tia Pathian hming kan sawi a. Pathian hming kan lam a, amaherawh chu thil tam tak kan tihna chuan maw Isua hi a hring a hran hian kan bula lo ding ta a zak ngawih ngawih hian ka ring. Hrethiam em? Ti ang chi chu kan nun dan niin ka hria. Pawm a, lala tan kan pawm lo. Aw, chan chu i a thu hi kan zawm ngam lo. Hrethiam em? Chu lai te chu kan zep leh zuai a ni chu. A dik chiah chuan khalai kha michinah khan a inthlauhna kha pakhat hriat chian duh ka nei a. Facebook a ka hmuh nge mi sawi ka hriat kha ka lo chiang chiah tawh lo a. Khutah khan fuh chiang lo maw sala cheng chumi zat chu kan peng che an ti ta. Chuan gospel sak i thlang zawk ta. Fuh chiang lo maw i sak a, pawisa an pek che kha gospel i sak khan pek che kha an huam lem lo tih vel kha. A awm leh zawk maw? Nia, khami te pawh kha nen duh chuanin ka sa thei a. Ti mai ang hei camera kha ka off tir vek thei a. Camera kha off vek ula video in cover lo ula ka sa ang ti ta ila tumah social media chhuak loin tumah hriat loin ka sa thei. Mahse la chuta ka sawi thin ang chu ka mihring puite hmaah thu ka tiam lo. Pathian hmaah thu ka tiam a, pulpit hmaah tawngtaiin thingthiin Pathian hmaah thu ka tiam a. Chu chu ka bawhchhiat thei lo avangin hrethiam em? Chumi ni vang chuanin ka sa lo mai zawk a nia. A pawisa hrim hrim te kha chu nia ui awm ve lo. Ni e kha taka an rilru kha tiraw hei gospel ah khan lengzem ah khan an rawn inhuam viau a gospel i thlan zawk tak avang khan khatiang te pawh hei example tha deuh mai chu ni ve reng a ni tiraw. Chuan a ni leh maw Bible ah hian Bible character ah hian hei Bible a mi chanchin kan chhiar nasa ta a ni. Bible ah hian hei gen e thuthlung hlui lamah hian Bible story tam a ni naupang kan hrilh thin ang te pawh. Khatah khanin tu chanchin nge ngaihnawm i tih ber a, tu character kha nge nih i chak ber? Tu ang nge nih i chak? A va a tam hle mai a. Hemi hi maw nia hei i hei kan keimah nila tia ka sawi mek kan hriat thei tlang lo hei Jose Josepha te Josepha te Jopa te heng te maw. Jopa hi Jopa hi ka chak ber chu hei Josepha nih kha ka chak ber a amaherawh chu ka chak mahse a rilru put hmangah chuan kan ti anga Jopa kha Jopa nun kha chhan chu ka ti thin a tunah nge kei pawh hi ni tan a har hi ka ti dawn anih chu maw neih zawng zawng in lak sak hnuah a vui miah lo a i Lalpan Lalpan a pe a Lalpan a le leh ta Pathian hming chu fakin awm rawh se kha nun kha mawi hi ka ti lutuk a maw i chumi ni vang chuanin a kha kha a chak awm ka ti khatiang rilru kha nei vek ta ila chu Mizo kan khawvel hi a nuam dawn tiraw san chu kan han kan han kal ve a kan han vui leh a tan thil pakhat chu kan bel anga maw leh zawkin a sawi rawh sawi rawh kan bel leng a i tian thu pakhat ah chuan ti hian a inziak a Pathian in vui thei hi kan lo ni lo tia job kha mi atang khan chhan chu kei pawh ka sawi tawng khan ka lar na hi Pathian min pek a ni a duh chu na la leh thei ka inhlan na ah khan ka sawi maw Lalpa ka lar na te pawh hi i nangmah nena kan inkar dal tu a nih dawn a la mai rawh ka ti hrethiam em I mal te pawh min sawm dawn miah lo pawh ni la, sum leh pai te pawh i thawk chhuak tawh dawn miah lo pawh ni ila, i hnung hi ka zui ang tih khan ka intiam a ni chu Pathian hmaah. I thenkhat chu malsawmna dawn beisei ran te tih ang rilru te maw hei Daniel-a te ho te maw khang ang chi rilru kha pui hi ka ti lutuk a maw. I eng nge min la chhuak dawn lo pawh ni se maw chuanin a engtin nge kan han tih ang i kei te pawh ni ang i rethei thak dawn pawh ni ila maw i Pathian hnuaiin ka zui zel ang tiang khan hei malsawmna te chu a te a tel teh mai mahse khami hei kan rilru bawk kha pawimawh ta chu maw khalai te kan sawi lawk a chuanin pakhat ah hian an ziak a Pathian hian a vui thei kan lo nih loh zia chu i Pathian hi chuan kan tan hian a thil tha hi chu a duh teh meuh mai hi chu hriat a doctor hnenah kan ven entir ta a ni. Doctor in ka taksa damna atana thil tha entir a ka khua lo sik ta ka khaw sik a reh theihna tur thil tha kha min lo chaw a maw damdawi engkim ka nei vek tawh mahse ka ei duh lo a ka nat pui zel ta a ni tah chuan tu thiam lo nge ni tawh ang keimahni lam a ni tawh a ni chu hrethiam em tah tak chuanin Pathianin kan awm dan tur te maw i mang an nia khawiah nge kan mang ana te kan pek ang tih zawng zawng te kha maw khang zawng zawng te kha a awm vek a ni. Aw mahse chungah chuan kan va tlu pe lo khawvel lamah kan kal a khawvel lamah hlimna kan zawng a. Tute emaw min pui tur kan zawng a. Aw sum leh pai ah hlimna kan zawng a ngaihzawng ah hlimna kan zawng a thiante ah hlimna kan zawng a thil tam takah a nia khawvel lam thil vek a nih chu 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 kan zawng a mahse kan hmu lo a a tawpah Lalpa anga ti bik nge Lalpa anga ti bik nge kan ti leh a chu chu mahse kan thiam lo nia mahse kan thiam lo keimahni lam a ni tawh zawk Pathian chuan engkim min hrilh vek chuvang chuanin chumi lai hemi lai te pawh hi keimahni hi nitin hi. kan thih a kan in en fiah char char hi ngai ka ti. Kan bel leh ni chu. Tichuan maw hei tian i love song gospel i rawn sa chho ta ni. Love song kan han ti fo mai a. Gospel i rawn sa chho ta tuna khan Pathian hlai rawn sa chho a rawngbawlna i zai chhuak nasa ta ni. Hei tunah pawh program tight tak kar a zan in min han zep zeuh ta. I khatah khan i i zai chhuah dawnah gospel tuna gospel i sak hnu hian i zai dawnah i hla thlan dan leh Engtin nge thlarau lama i inbuatsaih thin dan? I maw hla hi maw kei chu social media pawh in hmu vek ka ring a. Ka sakual dun dun lo nih chu maw. Ka sakual teh teuh lo hei tunlai chu Aw Isu tih Pu Zar Pu Sizar mawi hla in min hneh em a. Hei hi ka program nei chu ka sa deuh char char. A awmzia ah chuan hei min hneh tu hla keimah ah pawh nung Keimah pawh a nun chuan hei midangte ka a em hnena nung taka ka va sak chhuah theih nan khan tin chuan ka ti hei a zawng zawng en tir a ah chumi nen chuan a inhniang a hei kan hun hman tur hi hemi hlan in a inhniang a han tih ang hi chu a awm tho na chu mahsela keimah ka thlan danah chuan keimah a nung min hneh em em tu hla hi. ka thlang a hei tunah pawh ka sawi chu aw Isu tih te hei ka duh ber Lalpa tih te pawh US a kawm laiin ka sa ta a ni mahse khang te pawh ka rawn haw hnu te pawh ka la sa zel a mahse la tunlai chu tian aw Isu hian mi hneh em em a kan tawng chhan a ni rethei te innghahna han tih te kan beisei a ni damlo te thlamuantu tih ang chi zawng zawng maw ih I hruai awm hi kan thlamuanpui fo thin tih ang chi zawng zawng hi min hneh em avangin tunlai chu ka sa nasa. Min hnehtu keimah ah pawh a nun phawt chuan mi keimah pawh nung takin ka sa chhuak ang tih hi ka rilru ka hmuh dan a nih vangin tian leh chu chu Pathian in a min pek dan pawh niin ka hria a. Tiang chuanin lai ka thlang tlangpui chutiangin a hei chu ka sa ngun tawh em mai a zahthlak han tiang hi ka nei lem lo. Aw ka sa pawp pawp mai. Pathian in a Aw min pawlna hla zel a kha ka sa chhuak zel mai. Chuan a ni leh maw? Hei hian i zingah hian i chhuak thin ta, nitin hian program nei i chhuak ta, i insiam lai i playlist aw i su tho chuan mai. Aw hei chu hei gospel ah chuan hian kan kan englo hei duhthlanna sang ber tih te hi heng te hi ka ka englo thin a nih chu maw. I hriang tawng duh thlan sam ber aw kha khang te chuanin Jonathan-a hla ang chi te maw chuanin Zorema hla ang chi te a tam mai i hei chu playlist bik a hi chu maw Pathian hla hrang hrang i duh deuh deuh kha i play kual i play kual aw aw ka play kual a chuanin hei Tunah Peter leh RP-a hla ang chi te maw i chen chilna tih kha ka mi hla ang chi te chuanin sap lai pakhat hi ka ngaithla ve zawk chu The Blessings tih kha Amen tih kha maw Lord bless you ka ti kha vel kha tunlai chu ka ngaithla nasa. Chuanin hei a tawp lampang kan lo hnaih dawn chho anga ih kan kan inkawmna bikah chuan maw chuan hei ih thalai te hei tunah ih kohhran hrang hrang kan awm ta kan kohhran thil tihna hrang hrangah te hei ih khawvel thil han lak luh te pawh a tam a ni a then chuan khawvel thil lama mi kha lak luh kher a ngai lo. Ti te an awm ta. Chuan khatah khan hei thalai te bikah ti mai ang. Thalai te nuna i vei deuh i Kristian thalai te in ti kher teh ang. Kristian chu kan inti vek ta. Kristian thalai te maw piang thar kan inti vek ta tunga i piang thar lo ti ila tunga an piang thar lo nih kha kan duh leh dawn chuang miah lo a. Khatah i vei deuh i vei zo. Chu chu maw tunlai ka vei deuh chu thalai te ah hi chuanin eh kan tak lo ka ti. Hei awmzia chuanin kan tak lo han ti ila tumah hi va hmusit thei ka ni bik chuan va va hmusit han ti ila va en hniam a nang ni ka piang thar tha zawk va ti thei ka ni miah lo a keipawh. Va hmuh ro lam ni lo in. Va hmuh ro lam ni lo in ama erawh chu ka vei te ai chuanin ka nun dan hi hei strong eng nge pa takin kal kal ang u tih hi ni chu ka sawi duh chu maw chhan chu Hemi Pathian tana inserh hrang ngam hi ni ila. Zawng zawng a amah nei tu. I chhan chu Sunday ah kan mawi mawi ber ber kan ni leh tho. I hei hotel leh Aizawl angah te pawh hmun thenkhat ah te khan an kal ta maw? Kan han zai ve ta, kan han chhuak ta. Nula hmel tha pui pui te a then chu lo rui a heti em em mahse Sunday ah chuan maw thlalak Instagram a rawn post mawi mawi an ni leh vek tho. Zaipawl ah tlar hma hma ni. Khang tianga awm khan ni leh vek thawk. A awmzia chuanin Isua hi i zui ngam ang u. I thiam em? Kan ring ei tam tak hi chung chuan chiah ka sawi kha kan ring ngam kan ring ngam meuh tawh lo hian ka hria a nih chu maw. I chuvang chuanin tun tun atang hianin Isua tan hian indah hrang ngam ila. Khawvel lakah hianin indah hrang ngam ila. Chu kei pawh Mihring mihrinna ka chak lo tih ka inhria a, mipat hmeichhiatna thil hrang hrang a ni ang, ruihhlo maw? Chu an chinah ka sawi kha Peter-a te lah te ka zuk leng thin ka tih kha. Ka chhuak a, ngaihzawng bula ka va awm kual ka va awm dun dun a nih chuan nia ka ka tlu ang. Khatinga ka va tih ka va tih chuan ka tlu dawn ngei ngei. Ngei sual a chak si. Aw, chuvang chuanin hei thian kawm lutuk a rem lo chu kawm loh rih mai tur. Ni e. Tih ang chi maw thil hrang hrang birthday party leh thil hrang hrang a tam lutuk chu chhuah loh mai tur. Aw. Amah nen chauh a len dun kha. Umm birthday kha a va sual lam a ni lo mahse kha kha kan va tem reng a kan va tih reng a kan va tih reng a kan va kal reng chuan maw a tawpah chu kan tlu nge nge thin. Tumah hi vawi leh khat a sual nen aw addict nghak an awm hleinem. A ni e addict chiah. Zungawl vei nghak an awm hleinem. Mahsela ti keuh keuh a ti keuh keuh a ti keuh keuh a hnuah chuan tikhan kan a dik lo ah kan tlu mai. Chuanin chuvang chuan keipawh chu khawvel lampanga ka va chhuah nasat dawn a ka inhriat chuan leh inah ka inkhung a. Ka lung a len deuh leh Peter te te ka zuk leng a. Chuan chu Pathian thu a min fuihtu tur hi ka zawng thin a ti. Ni e tiraw ringtute chu infuih tawn thar theuh ngai kha kan ni bawk sia. Khatiang a rilru ti thar zel tur kan nih vang khanin Tin chuan ka kal a, chuvang chuan thalai te pawh in chak lohna chu nangmahni bawkin in inhria. Kei pawh ka chak lohna chu keimah ka inhria, chumi ah chu ka inveng a ni. Nangni pawh in chak lohna chu in inhria, i thian ho a in chhuah reng chuan thil tha lo lakah i inveng thei lo tih i inhria chuan chhuah loh mai tur tiang khan i chuvang chuan Bible te maw hetiang te pawh ka kei pawh ka chhiar chho ve zauh zauh ta a. I Bible te hi keu tam ila hrem heng ang chi te pawh hi i a tha ka ti a maw. A chhungah hian kan inghahna tur kha a awm vek a ti rawh. A thu ah hian Pathian chu awm tih khan tan chu maw. Chuvang chuanin i khangah khanin tha lai te i a chhan chu chu kan sawi leh lawk a. Aw sawi rawh sawi rawh. Kan ngaihzawng te leh midang bulah chuan maw i kan biakina kan inkhawm ve thin a te a bo vek. Hrethiam em? Chhan chu I chhungte bulah chuanin bawihte bawihte min tia min fak a, tha leh felah kan inngai. Mahse la maw kan felna leh kan kan that ve na chu maw puan chhen hang kai ang chauh an tan chu. Chuvang chuanin thil tam takah i i inveng zo dawn lo i hriat chuanin thil tam tak i tih chak em em te pawh kha i tih a rem lo a ni mai. Aw, chuvang chuanin Isua tan hian mi hlang lo ni ngam rawh tih te heng te hi maw. Isua tan kan ti ngai loh te tih kha a lo tul tawh zawk ta. Nakinah a ropui zia leh nakinah i la lawm dawn. He leiah hian keipawh ka inhngan em em chu fans te hi nei lo mai la he leiah hian tuman ka zaiah hian kut beng lo mah se tumah min lo haw haw lo mah se la chung lamah chung lam fence khin lo haw haw ring tawh dawn hian ka hria chu chuvang chuanin i Isua kan sawi na kawngah hian chan ve tawrh ve hret anga tawrh mai tur chuvang chuanin chu chu nia ka sawi duh chu chumi ah chuanin thalai te i hetah kan awm chuan hetah awm ngam ang u khawvel lam side ah kan awm ngam chuan khawvel lam side ah i awm ang u mahsela Pathian tana kan nun kan pe dawn chuan pe i pe ngam ang u. Khalai te kha kan lo sawi ve rawk a ni chu. Ni e tiraw. Chronicles pahnihna bung 16 chang kuah khan a lama rilru dik tak putu chungah chuan a chak zia ti lang turin Lalpa mi chu khawvel zawng zawng a Lalpa mi chu a leng ruai ruai thin a ni tih kha a ni a. Chuvang chuan a lama rilru dik tak kan put phawt chuan malsawmna te kha chu chung lam atangin a rawn tla thla dawn tho tho. Chuan a ni leh. Nichinah khan ka zawh daih tawh tur zawk ania ka zawh theih nghilh tep che. Hmachhawp tunah hian hei gospel music video tih vel te emaw eng emaw hmachhawp te a awm em Upa Lalnunpuia Hrahsel collection ah khan i hmel kan lo hmu a tah te khan i tel dawn ning kan lo hria. Aw nia kha a hmasa in nia Upa Upa Nunpuia Hrahsel maw. Hemi chu a ka lawm em em mai a, hei kan han lut tir cheuh a, amaherawh chu a project kha mi thinlung chahbi tih ah khan min han tel ve a, hla min han sak tir ve a, chu chu i a chhuak har tawh dawn lovin ka hre leh ka hre bawk a, chu chu ilo ngaithla theuh ang a, hla hla tha tak tak a rawn phuah a rawn chhawp chhuak dawn a, gospel hla tha tak tak chuanin umm hman. Keimah bikah hi chuan hmachhawpah hi chuan maw hemi keimah hianin hla hi tunah hianin ka hriat sual chuan pathum ka nei tawh gospel hlang vek pathum ka nei tawh a tun kumah hianin ka hman chuanin pakhat tih chhuah ka tum a nangmah phuah vek aw phuah vek chu chu tun kumah hian pakhat tih chhuah ka tum a a then te hi chu motivational lampang ang si te ania hei keimah hun tawn atanga ka ziah chhuah te ania tiang khanin hei ka la phuah ve dan hi kei chu tianin Ka rilru in hlaphaw a rawn lan chuan tian keimah Aizawl khawpui chhung ka tlan kual a tian engmah thil dang ngaihtuah lo hian tian eh eh Pathian hian a tian ka tawngtai phei mawlh mawlh a bike khalh chung te hian tian maw eh a thal tuk lo apply ve ro eh ri dang engmah min ti buai lo hei program te kan neih chuanin a duangin in concentrate te har ta kha khan in inchhungah te pawh aniang chu nu leh pa te ti ti thil hrang hrang maw mahse bike tlang kual te khan ka in khalh kual a ma zam pawh te khan zeba bawk dai ah ka va in kual a the le le nal nal a kuli kawn ah ka va kual le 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 nal nal ti khan in hla hla te te khan in ka lo neih phah ve ni chu tiang ang khan maw chuan in kan sawi lawk a ni chu chu hla hi chu keimah hian in tuk pakhat ti chhuah ka tum a ka la khawl deuh ni chu maw chan chu album hi album vel hi ka ka phuah dei ve lo hun a ka tia mahsela e tung kumah hian in pakhat chu rawn chhawp chhuah chu ka tum chu chu mai ka project chu love song i phuah em love song kha chu ka phuah hman lo ti la ziah chhuah ve kha chu ka nei maw ziah chhuah ve zuk ziah chhuah ve zuk kha chu ka nei a a ba kha chu ka phuah lem lo love song chu Chuanin ih love song ah khan a hma khan kha ih hla mahnia hla phuah thei lo chu tih vel ang chi kha a tam a ni. A rawn vung chho viau a sawiselna te kha hre tho ang a nang pawn. Mahse hei tunah a hun takah Pathianin amah fakna hla rawn pe leh chat mai che lo tawh. A dik chiah chu chu maw. Hetah i nu pum chhunga i awm lai ata tawh hre chiang em em tu che khan i sam zai zat thleng a hre tu khan a hun takah a rawn pe mai che lo chu tunah Pathum i nei tawh a. Album neih theih nan kan lo tawngtai pui ang che. Nia nia nia. Nia kan sawi lawk a tak khan maw nia mahni hla pawh nei ve thei lo mi talented lo te min an ti thin. Artist tak tak an ni lo. Aw artist tak tak an ni lo tih te maw. Nia mahse pawi ka ti lem lo a ka la phuah miau lo a. Pawi ka ti lo maw an duh duh dang lo sawi sela. Amaherawhchu hla phuah te pawh hi a na zawng a tih ringawt chi ni lo. Awmzia chuan hei hei mahse Pathian ngei pawh gospel min pe a, ka lawm em em a, love song te phei chu maw tih mai mai chi niin ka hre lo maw. Chhan chu a ziah chhoh ngawr ngawr te chu har hlei nen. Amaherawh chu ngatinge Lalianmawia Pachuau, Laltanpui Tochhawng te maw Zirsang te lam te an hla hi tun thleng ah a hla tam tak tunlai hla chhuak thar tam tak pawhin an la hliah khuh theih mi loh ka ti chuan. An la tluk thei lo. An ni kha chuan an ziak chhuak mai mai lo tih hi hriat. Hla tam tak te chu a rawn ri hluai a, rei lo te tumang kan hre zui miah lo. Hrethiam em? Khang tiang tur te kha chu ziah tur kan hre ve teuh. A ziah chhuak ngawr ngawr a, thluk chhete siama sak te kha chu a har hlawl lo. Amaherawh chu khang tiang ang chi khi chu hla nei ve rawh rawh chuan nakin zel pawh a daih rei tur. Hei, Laltanpui Dochhawng te, Lalianmawi Pachuau te chu mi in kan hun tawna zir zel in kan kuai chho thei ta leh chu hetiang lah ngaihzawk in min then ta khang khan a lo mawi em em ta hetiang khang thei ang chi te a ani tum lai lai chu a then te chuan hei kan kal pah phuah vel mai mai tawh maw ni e tawh ni ve deuh ka hria a tiang te chu har viau lo amah chu tuma hla hi ka va sawisel ni mi chuang lo ania i hei hla phuah hei young fella te heng te lai leh kite an hlai a tha lutuk ni chu amah chu hei thenkhat chu mi thenkhat chu la phuah duh dah ve deuh te an awm hi heng tih ang chi chu har hlei nem hla phuah ngawng te chu maw mahse ka sawi tam khan an ni ho la ang chi te chu mihring in a kan hun tawn a lungngaihthlak a hlim awm kha kha kan va phawrh chaih chaih thei ang chi hang tih kha ani avang khan a hlu a maw. Tichuan a nih leh maw tunah hian Pathian fate inah khian engtiang che in nge hei helamah i awm deuh chawt a rawngbawlin i buai ve leh tawh si a i Pathian fate inah khian engtiang che in nge hei hun i han hmanpui ve? A zep lem in kan sawi ang ka hmanpui lutuk lo tih ila i ka sawi chhuah ka ring lo maw a chhan chu sawi leh sawi hnu nia hei ka ka u hian a awmpui ta a tikhuanin eh kei hi chu helama program hran ka nei vangin ka program ah pawhin ka buai tawk em em a khu lampang khaw chu. Ka u khuan a ta neih zawk deuh bawk avangin tikhuan ka u khuanin a hmanpui deuh chawt a, kei hi chuanin eng emaw chang te a ka zukpui te a nih loh hi chuanin hei haw thlak pawh hi ka haw thla khat a ni tih te mah hianin program avangin tiang te chu nia hun hi chu ka zuk hmanpui tuk lo. Ka tih zawk chu a hma khan i u khan i u nena kan inkawmna ah khan a sum leh pai ang zawngin a ni chu a rawn chang a keiin a hmuna enkawl An chiang vel kha a ni ta. Tunah gospel hi rawn sa tawh si a, hei zan khatah tam tak khan in la lut ruih ruih tawh si lo a, khatah khan i la ti thei tho em? Engemaw chen han pui tihna nei em? Umm, a mak lutuk ka account hi maw? Ka ti thin a, aw Pathian malsawm hi ka van dawng tak hi ka ti a. A ka pe chhuak ve reng hian ka hre bawk sia. Thil hrang hrang a chhungkua ah pawh thil hrang hrang mahse ka account hi han phai duk leh i han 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 aw han pha han han eng nge niang han vu a han vu ang nge niang hei rawn tam vak hi a nei chuang lo a phai duk a nei chuang lo a tian a kal pet ve reng a a tlem a tlem hian a kal ve pet reng a chuan Pathian thatna hi ka hmu zel niin ka hria maw. Biakin in sa mek tiraw? Aw, tunah hian biakin kan sa vel mek a ni aw. Aw, khan biak kami Pathian fate in inkhawmna tur bik kha biakin han ti lem ah khan an inkhawmna tur khan in sa mek a tiraw? In zo tep tem? Zo tep lo. Zo tep lo. Zo tep lo. Ram te khan nei zau bawk sia Pathian in a pet tha ropui zel sia. Ropui lutuk. A lawmawm. Awle tikhan kan inkawmna hun pangai chu. Kan ti tawp ang a, maw a min cho na em em, a chak tawh em em Bible race ah kan lut a, a min cho ni chin atangin Bible race ti char char tawh a maw in nge dawn nge dawn lo aw ka tia hman zanah khan thlan awm a kha. Hei ti mualpho em lo chu maw. Kan ti mualpho lo mai ang zan in chu Bible race kan ti zuai ang a, hman zanah thlan awm a nen kan in draw a, a race a nen enge kan en dawn ila thlir ho ang aw. Le, Bible kan keng anga khup tur a, keu lawk awih loh. Sawtah sawn kan cameraman in mi lo sawi sak leng a, duh duh rawn sawi anga chuan kan in keu siak leh ang. Keu sa awih loh. Le, kan in ring e. Umm. Psalm number 28 chang khat. Psalm 28 maw? Pariat chang khat. Bible a ni lo a. Psalm 28 chang khat maw? Aw Lalpa, ka ko dawn che hi. Ka lungpui ka lakah i beng chungawng suang che. Ka sawi hman lo, ka hmu hmasa zawk. Chuti lo zawng nangin mi ngaih mi ngawihsan chuan chhe rawh. Khuarkhuruma chhuk te ang maiin ka lo awm dah ang e. Nichinah khan ka lo sawi thei ngila hmu hmasa sa ban phar aw. Eh, ka hmu hmasa zawk ania deuh kha chu. Le. Khup leh tur mi. Jeremiah bungkua chang 24. Jeremiah bungkua chang 24. Keu chat. Ai, hman lo. Aw, a chhuang apiang erawh chuan hei hi chhuang rawh se. Kei Lalpa hi ngilneihna te, rel dikna te, felna te leh felna te He leia hmang thintu chu ka ni tih mi hriat a, a hriatthiamna chu heng thil te hi ka lawm zawng a ni si tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Kan la in draw tlat mai. Draw tlat. Le, khup leh ila. Joshua bung kha chang kua. Joshua, Joshua, Joshua. Mi an tawn he. Ka Bible a ni lo a. Joshua bung khat chang ko. I hmu mi? Na hmu lo, na hmu bik lo. Nga tinge hmu ang deuh ai awm. Ah, a dik lo em em pawh hi. Aw. Kha kha kha. Ah, ka ti ke. Tat tat tat. Han zawng char char te. Ka hmu tep, ka hmu tep, ka hmu tep. Aw. Eng sang maw? Chang khat bung khat chang kua maw? Aw. Thu ka pe che ni lo, ni lo he lampa te lo keu nasa lutuk a. Thu ka rawh, thu ka pe che ni lawm ni. Chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la, zam hek suh Lalpa i Pathian chu i kalna apiangah an i hnen an awm zel dawn alawm tiin a sawi a. Ka Bible ni lo a keu chak a har lutuk a kan kian lawk a nih kha. Kan ti tha lawk ang e ti hian. Kan chang lawk ang e. Le. Ti tal hian dang a lai tak sam a lai tak a tal dang. A fair lo. A mang an thlak. Nang phei chu kha sir a en nai nei leh nghal. A har thawk lawm. Deuteronomy bung sarih chang kua. Deuteronomy bung sarih chang kua. Joshua bulah khan awm. Engmaw bung sarih chang kua maw? Bung sarih. Bung sarih bung sarih. Ka van far tawh. A hmu mi. Chuvangin Lalpa in Pathian chu Pathian a ni tih hre rawh u. Pathian rinawm Amah hmangaih a thu zawmtu chunga chhuan sang thlenga thuthlung leh khawngaihna nghat reng a. Amah hotute ti boral tura anmahni ka chhiar zawm tawh lo mai kha chu chang sawm a ni tawh. Aw, kan in draw tiraw? Aw, a last na ami kan tih dawn. Umm, le. Hma zanah pawh khan thlannu nen kan in draw tlat. Ka Bible ania kha mizan ami kha chu mahse khi chu Bible ni lo a. Le. Umm. Sam a dah chu i duh maw? Ngai ngai lo te tawh le. Aw a tikhan ngam maw? Le. Thufing te bung 15 chang 16. Umm thufing te bung 15 chang 16. Ai ai. Umm. Lalpa ṭihna nena tlem te neih chu tam tak neia buaina tawh ai chuan a ṭha zawk. Kan Bible chhiar pawh ṭha hlawm khawp mai tiraw, kan cameraman a rawn thlang chhuak ṭha hlawm khawp mai. Awle, tikhan kan inkawmna tawp lam kan lo thleng dawn tawh ang a, hei zanin chu a aw te a chau a, amah hi a dam ṭha vak lo a, chuvang chuanin zai tur khan kan beisei ngam lo a, guitar pawh kha rawn keng tur khan kan han ngen deuh a, amaherawh chu rawn pha deuh a, mahse ni chinah khan a hla duh kha a sawi a, kan ngaithla chak tho sia, a hangin chang khat leh thunawn tal min sak sak turin kan han ngen a, min sak sak thei dawn a, kan lawm hle mai a, aw hun. Duh ber chang a thlan theih tawh. Umm duh ber chang a sak a thlan theih chang khat leh thunawn a ni tawp. Umm umm nia hei kan kan sawi tiam kan sawi ang maw khalai khan hei aw Isu tih Pu Sizar hla hi Pu Sizar mawi hla hi a ta chu mawi ka ti em em a i enge a Pathian fak leh chawi mawi hi i dik tak sawi chuan kan tih tur a nia thuthlung lui hunah phei ka chuanin kan hria anga hei tin ka ti tan chuan kei hi gospel a ka love song leh gospel a ka luh khanin love song ka nih lai kha chuanin performer ka intia mahse la tunah chuanin performer atangin worshipper ah worship maw mi Pathian fak ka chawi mawi thin a thuthlung hnuaiah phei ka chuanin ral hma tawng an dah thin tih kan hmu kha maw eh sipai ho hma ah Pathian chawi mawi tu te khan dah thin chuvang chuanin helai ka duh em em chu i hruai a awm hi kan thlamuan pui fo thin i i hming kan lam hian kan thla muang thin maw chuanin i kawtthler ah emaw mipui tamna karah pawh i hming chauh hi aw tih lai hi ka duh em em a chuan helai chang kha ka rawn sang a maw umm a chang hnihna leh a thunawn ka rawn sang e umm i hruaia awm hi kan thlamuanpui fo thin. I hming kan lam hian. I hming kan lam hian kan thinlung a lawm thin. Kawtthlerah emaw. Kawtthlerah emaw mipui tam karah pawh. I hming thianghlim hi kan chhuang ber fo ang. I hming thianghlim hi. Kan chhuang ber zel fo va. A hlu ka tan chatuan nunna min pe, a hlu ka tan malsawmna kan dawn te, Isu thil dang aiin ka tan i hlu ber. I hmaah hian kan thinlung kan hlan e, i hming chaw hi i hmaah chawi sangin i zu min thlamuan thin, i hming duhawm hian aw Isu. Aw Lalpan fak hla malsawm rawh se. Amen. A lawmawm hle mai zaithiam vawng vawng hle mai hang pawn kha thian lai in rawn sa chho a lawmawm hle mai. Awle khati zawng kha tun tum Grace atana program Jail Rosanga RS a zadeng nena hun kan rawn hman theih te chu ni a hei fuh chiang te a khan amah aia fuh chiang leh zual Lali Sual lama lo thlang ta a a rawngbawl turin ke a pen zelna turah Runmawi chhungkua ten duhsakna kan hlan a che. Hi pawh ka lawm e.